Hei tunah hianin Prime Minister-in rawn hawn tur hi kum sawmnga awmna tur Hnahthial Hospital, Khawzawl Hospital kum sawmnga awmna tur te, Saitual Hospital kum sawmnga awmna tur te, Mamit Water Supply Scheme Part 2 atan te, tin Aizawl Bypass Western Side atan te leh 132 kv line hei hi Bairabi to West Phaileng tih te, mual khanga kan gas boating plant pawh kan peih ta a. Aizawl Bypass Eastern Side tur Pu Nitin Gadkari-a'n kan inhmuh tukah Vaibelchhia 1333 leh point 28 min release sak nghal a. Hei hi sorkar hmasa hmalakna kha a ni. Chu chu an ni pawh lawmthu kan hrilh duh a. Kawnpui leh Sairang inkar laihna tur hi kan zuk kal tum khan Vaibelchhia 1772 point pakhat pakhat min pe bawk a. Tichuan Aizawl hemi Divine PM Divine a mi tur kha sorkar hmasa hmalakna bawk kha Vaibelchhe zanga kha pawisa sanction loh khan a awm reng a, chu chu min ti chhuak thei tawh lawm ni kan zuk tia min lo pe chhuak a. Tin ZNC hi min en dik hun tur kan hre lo va, kan tling lo palang tih kan hlau khawp a. Kan Medical College tih changtlunna tur hian Vaibelchhe 300 chuang Rawn siam rawh u a ti a, tunah hian a first installment tur Vaibel che 19 vel hei hi kan peih ti tih tawh a. DMNR Minister hnenah te kan kal ho va, tichuan tunah hian crore 40 hi disaster management lamah hian min pe thei dawn bawk a, hei hi Fire Department lama kal chho tur a ni ta a ni. Tin, kan Minister, District Council and Minority Affairs changtu te hi hei a kan lo a kan lo bawk sik ang cheu an rawn tih leh thut avang khan PMJVK hnuaiah hmanhmawh takin concept paper te an han siam a, hmanhmawh em em in tih ngaihna vak kan hre si lo a, hmanhmawh thlak tawh sia Vanapa Hall hi sa tha mai ang te kan tia, Vanapa Hall sak thatna tur khan crore 50 in rawn siam teuh ka tia, crore 37 in an rawn siam a, a hmun hmain crore 50 chu zo ngang lo a ni an tia, chu leh a dang te tunah hian hmuh tur kan nei bawk a. Tin, Finance Minister, Minister of State leh a Union Minister te kan zuk inkawm a, kan OSD ten an bawh zui a. Tunah hian Chief Minister Office atanga ti turin hei hi chu induhsakna liau liau a ni a, crore 55 library khaw 300 vela dinna tur leh computer a thlawhna sem tur min rawn ti a. Chu chu tunah hian a first installment an rawn thawn thleng der tawh a, crore 27 leh tlem chu kan account ah a lut tawh a ni. Development Bank kan sawi ri a, a bul tan nan Development Bank hi kan hmanhmawh hrih lo va, amaherawh chu a bul tan nan tiin Finance Minister in CMO, Chief Minister Office, atanga operate turin interest awm lo loan kan rawn pe ang cheng a, tichuan State Bank ah kan rawn deposit anga Chief Minister Office atangin kha loan hmanga mi hlawhtling thei tura inngaihte in lo sem dawn nia min rawn ti bawk a. Chu Chaski ah hianin crore 275 min rawn pe leh tawh a, an hmanhmawh khawp mai a hei. Central Jail leh District Jail pasarih sak thatna tur crore 55 leh Aizawl Water Supply Construction hei hi crore 60 leh 0.50 nia, chuan Lunglei Water Supply Scheme hemi tur hi crore 55 leh point pasarih bial a ni bawk a. Tin, Aizawl Water Supply Scheme hi crore 47 point pariat bial a ni a. Tin, zirtirtu quarter hi kan ngai pawimawh a, ni chuanin kan sawi kan sawi thin a, hmun hrang hrangah zirtirtu quarter sakna tur hi crore 31 leh nuaih 50 kan dah a. Tichuan, Industrial Institute, ITI, Aizawl tih changtlun a ngai a, crore 25 kan dah bawk a. Tuirial 60 megawatt tuirial englo tur hi crore 28 kan dah bawk a. Tichuan, Government Residential Quarters Type 5 leh Type 6 tunain kan inchan lo lutuk a, kan mla te pawh kan pe thei lo va, chuvang chuan hemi atan hianin. Crore 15 leh nuaih 44 hi chu i dah teh ang kan ti a, kan dah bawk a, hei tun hnaia kan han tih nghal tur a ni a.